Aw le, Ramvachal Pusi tan hlir a, Lungmawi Hnahthial District chanchin ngaihnawm tak mai kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Kan video te hi pasal tha te damlai hriat rengna atana kan siam a ni a, nungcha te tirem zawnga inzirtirna ni lovin nungcha te humhalh zawnga hma la theuh turin thlirtu leh ngaithlatu te kan han inchah a ni. Sakah hmasak ber han sawi ta ila, ramhnuai sipai kan nih lai a ni a. Chu chu a a kum leh a tha tih vel a ni vel te kha chu han sawi teh chiam ngaiah ka ruat lem lo va. Chu chu hei chhim Mampui chumi lungtlai thlang lawk Mampui thlawhhma kan riah lai hian an buh Seng hma deuh si hian sanghal hian a ei sak vak vak thin a. Chu chuan mahni khua te pawh hian an chang thin a, an kap hlei thei lo va. A zan khat chu kan hotupa hnah tang khua Valbuanga kha i hriang a. Valbuanga khan a zu tang ve teh reng reng a tia mi hi a ring reuh a. Tah chuanin Zan thla eng bawk a, electric pawh kan keng chuang lo thla eng hnuaiah khan tikhan kan lo chang tawp mai a, vauah khan an thawm sup sup a, khatia buh an ei tawh sa, ei thluk tawh sa ah khan an rawn chhuak chho a, a sum nga vel tur pakhat hianin mi rawn pan phei a ni. Ka lam hawi khan a rawn kal a. Tichuan rifle hi kan keng kan hum a ni bawk a. A sei batah hian ka lo kap a let thla tawp mai a, vauah a tlu lut thla ta. Chu chu ka sakah hmasak ber a ni ta a. MNF a intan lai. Aw, ramhnuai silai. Chung atang chuan silai che lek chu i zei chho tan riau tihna a ni maw? Nia, chumi hnuah chuan chu a Mampui khua ah bawk chuan a sai rual hin rawn tla lut leh a ni, buh tlan tum te pawh ni maithei hei mau hmun ah hian a nia, mau hi an lian vak lo a chumi hmun ah chuanin panga a sai sipai chi an tih hi a rawn lut tho a ni. Chu chu Pu Valbuanga ho chuan kan hual leh ta a, tah chuanin khati kan han hual ah khanin sai pakhat chu hei a pa a ngho neih kher kha kah tur a tih vang khan kan hotupa khan Tah chuan a ngho nei kha kan han zawng deuh bik a. Chumi a ngho nei a sai sipai chi hi chu hei ngho hi an nei lian vak ngai lo a, marawh chu hlam dawn hi chu a la ni ve la sal lutuk lo a. A ngho sei zawng maw? Aw. Sal alawm le chu le. Nia, ka hma zawnah khan a rawn chhuak chho a, a eng laiah hian nge ka tila silai hian a hneh ang aw tih hi ka ngaihtuah nasa khawp mai a, mi rawn hnaihchilh hma deuh khan a nakinah chuan a a mit kawah hian ka tila fuh ber mai ang a, mi A lu bur a kah hi chu engmah ni lo an tih thin kha a, chuvang chuan mit ko a han ri stop mai chiang kan ka tia a mit ko hemi a mit atanga in ti khat vel ang ngasangah hian kap kha a bawk nghal ruah mai a, A han saisir leh kha chu che tur a awm tawh lo. A lo fuh viau a niang. Chu chu ka sakah tan tirh a ni ta. Kan chawl ta vang vang a. Sawmsarih leh Pakua kum hian Mizoramah kan chhuak chho leh ta. Chuan riat khat Aizawl kan khawsa leh a, riat thum velah kan khua hi ka cheng kual tan tan tawh ta a ni. Tah chuan ah kan vengah chuan. Chung lai vel chuan a silai nei hmasa ber hi kan nia. Chutah chuanin ka dai vak tan ta a, chuta ka kah leh hmasak ber chu sanghal bawk a ni leh ta. Sakah hmasak ber boruak hi chu a nuam riau lo maw bik a na? A danglam em? A hlimawm ve duh khawp mai. Chungte chu a ram ta hei a chhui a kan chhui tha ni ta. A upain hmuh hmasak ber hi kap ila fuh duh ber an tih hi kan hre ve deuh ro a tawn hmasak ber a hmuh hmasak ber a ram kap thawr mai a. Aw Sai ka chu maw? Aw. Eng Sai hi a sum te hian in teh ve thin em? E teh lem lo. Anmahni Mampui khua kha a keini te kha chu pathum lek kan nih vang khanin a an a nawn leh a lung bawr a ngho kha kan la kan duh tawk mai a. Nia A bak kha chu Mampui pa ho khan in tin atanga pakhat chhuak khan an chan ta. A hnem dawn em mai tawh sa. A hnem viau vang a ril hai hawng tur pawn chem ringawt chuan a tih theih loh hreipui a cheh hawn a ngai. A vun hi rin aiin a chhah bakah hei a vun leh a ti inkar a duar hi a lo hre em em mai lo nia. A chem A hriam mang lo chuan a zai pawh zai teh theih hleih nen chuan hriam tak a ngai a. A ngaw zui chung lai chuan in hralh thin a ngat rawh. A hralh chuang nang ti khan kan pu kawi kan pu kawi a. A nakinah chuan Pu Vala khan a thlen inah kan dah that a. A ni. A bansan hnu ah khan a hralh ta nge ta lo pawh kan ngaihtuah zui tawh lem lo. Silai ho chu. Tichuanin silai inlei ah chuan inkhua i awm chin ah chuan ulh bun ve thung a mi hman. Ulh bun hi ni ta awk a. Rifle nge hman nuam i tih zawk? E, rifle chu hman nuam tak a ni. A hla thei bawk a maw? Inside nei hi lo nia, ulhbun chu hmun leh hmun hnai a hla vak lo ang ai chuan a awlsam a, a dik pangai ah hi chuan a han hawlh zat pawh hian a lo dik duh deuh thelh chu har deuh awm mang e ka ti a, amaherawh chu hla tham han tih nan hian chuan a rintlak lutuk loh. A maw hi kal thui lutuk lo vang hian. Umm. Han dam chhuah deuh zel mai kha in hun la hian hna dang thawh vak tur kha awm lo tih na deuh a ni em? E, a chang hi chuanin thawktu hi kan la rual deuh bawk a. Umm. A kar khatah hianin vawi hnih vawi thum a kar tluana Sa kan veh a, nitin deuh thaw hian a ni mai a, kan veh tuk lai chuan hei buh han thar chho tirah phei chuanin thlawhhma ven te lo ngai a, khatiang angah te khanin vau a kan luh chilh tang te pawh hi a awm thin. Umm. Thiante nena mi invah tak tlangpui inkhuar a hai awm chinah chuan. Thianten kan zui ang che an tih Chang hi chuan pahnih pathum ka hruai chang te hi a awm thin. A tam zawkah chuan mahnia ka chhuah vah hi a tam deuh ber a ni. Ui ui lampang te hi hruai ve thin em? E, ui nen sa ka bei ngai lo. E, i kap hnem fu lo maw inkhua i awm chinah chuan? A, hei kan vah chan tirh. Atanga kan chhut vang vang hian sanghal hi hma sawmsarih dawn hi chu ka kap ang sanghal hrim hrim. E kap tam hle mai a. Hun lai chuan a mai alawm. Kar khatah hianin pathum panga dawn kan kah chang hi awm ve. Engtin hual nge a rah tlan din lo chang mai zel. Kan chhui hi chuan a hahthlak ve duh khawp mai a hnu chhui hi chuan hma an rawn chhuak tur han tan hi chu. A tlai lam te hi lo ni thin a, chang chuanin dar kua dar sarih an ti tawh hi chuan chutiang vel bawr a rawn chhuah chang te chu an nei thin a. An ti tlem loh hi chuanin ni tlak dawn suarah te hian a rawn chhuah ve chang hi awm eng hman ngai lova kan kah chang te hi a awm fo mai. Enge han hliam nena han inbeih ang chi te sangha lah han i tawng ngei em? A ka tawng lem lo, sanghal nena han inbeih ah hi chuan Mara chu mak deuh pakhat chu hemi tlangdung ramtang neih kum hian zama lo lian zama lo kha a ei zo vek mai a, bing deuh bawk a, telpui kam deuh mai hi nia a ram changa zuk chhiah ve kha a nia, a bu tha bawk a, a sanghal khan an faih vek a, chu mam vek mai chu chu an pen thluk tawh hnu tlan kha zan khat chu ka zut chang ve ta, thla hi a la em bawk a chu lai chuan. Chumi an han chak chu mam duh karah khanin muk chawr buk deuh hi a awm a, chumi hlim hnuai chumi muk phen a min hmuh tlang theih loh tur zawnga ka ngaihtuahnaah khanin ka thu ta ringawt mai ni. Nakin deuh chuanin theh rawp hi ri rum rum mai a. Chu chu dar nga vel bawr a ni tawng a. Rawn chhuak lawk lo va, mahse kan thu leh a an rawn chhuak dawn tih ka chian tawh avang khan dar ruk velah khan an rawn chhuak tho tan a ni. Chumi chu a a pe deuh heng sum thum tih vel, sum li tur tih vel ang te kha chu silai hian kan haw phak lo chauh ang a tih turah hian an rawn kal hnai hlawm thin a. A tun tum chu hei an tam bawk a, a lian ber kan kap teh ang ka tia a, a duh kha ka thing ve deuh a ni. Nakinah chuanin A thi thawi an tih hi a niang chu maw lian deuh mai hi vau atang khan a a rawn chhuak chho a, kan inhlat vak tawh lem lo a, a dung kah ai chuan a vang zawng a awm chiah khuanin a zak dawh kap ila a tha ang tih kha ka sikkim a. Heta ngaihtuah lai chuan a inher a, a vang zawng chiah khan a ding ta. Chu chu ka zu kap ta ni, chhuk kah deuh hlek hi ni bawk a. Kan kap kha a let tawp mai a, lum thla ta chhe rawp ah khan a ri thla rum mai a. Ka kahna hnu hma kha ka zuk en a ni. A tlang chiang khawp mai a, a ti then te kha tla tel nuai mai a. Chuan chhehrawp kha a la ri rap rap a, khami an ri kha a zana a luhchilh chawng kan um thui mai mai duh e. Ka tia khami a vah tin tawp thlang deuh lawkah khan awi Pen deuh hi lo awm a, chumi chu a vak thleng thla niang chu a ri thla ta rum rum a, a ri deuh hiau hiau a, a ei thih dawn tho hi i hriat thung a, kal pangngai ni lo phawt mai ka ti a, zing lama en ah ka ti ka ka haw san ta. Chuan a tukah chuan kan makpa te leh mi dang dang te hruaiin kan zuk kal ta a, tah chuan ka kahna hmun atang khan a chet dan kha kan han en khan a pe vur hlawm mai a, tah chuan a lumna te pawh kha pe thla hun mai a, kan han chhuk thla kha mi lei min chen tawpah khan zawl chhe te a awm a. Tah chuanin hei sum thum lek tur te hi a lo tlu bal mai a. A va mak ve. Nia, khami kha a A khel chhe te hi Sate hian a lo ei ve a, Sanghnih daih vel lek tur hi. A hei chu ka kah a ni lo hrim hrim mai. Kan daih ni hetiang lek a ni lo. Hei a tiang em em a a lumna pawh han ti te tham a ni lo heng ti fek a sia. Chuan a hnu kha kan han en chiang deuh ta khami sanghal lo tluk belna bulah khan a hnu kha kan hmu ta, thlang deuhah khan thi han far te kha kan hmu leh ta. Chuan chumi a sanghal te lo tlua chu kan khai thla pah ta, telpui kan chhui thla a, Bualpui ram ah hian a kai chho a, kan han chhui chho leh hlek kha a lo bawk a, tah pawh chuan a thi hi lo baw tan a, kan thawmah a tho va a kal ni tur a ni. Tah chuan kan han um leh hlek a, mahse a hnu kha a fel ta tawlh tawlh sia e. Khi tah khanin a duh lai a la niang a, a lo thleng a nih hi i let san nang u kan ti ta. Kan let san ta chu a lo thleng na chu kan han chan ta ke zi hnih ang chheh chuan kan la chang thei a. A lo thleng na chu a kahna hnu chu in hmu ta tho vem. E, awm teh nang, kahna hnu hma awm lo hrim hrim ti khan a sam pa khan a lo thleng tut mai a lo ni. A mak hle mai a. Upa in an duh lai hi chu an thleng ve tawk a nia, a bo hlauh loh pawh hian an ti a. A, a lo ta tang chuanin an thleng nia kan ngai ta mai a. Nangmah i nangmah i ram chhuah vel khanin ka tingthawm han hriat ang chi kha I nei ve tawh hrim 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 em? Hre lem lo a hei, ka ram vah dawna ka zan mu ka mumangah hianin nula ka kawma kan in lo kaihkuah hi chuan ka ram chhuah hi chuanin ka hlawhchham ngai lo. Mumang ka neih hi chuan maw? Tin, ka neih lem loh pawh hian Kut beng hi chuan ka haw ngai lem lo zawng emaw va hrit emaw tal hi chu ka ak haw ve thin. I va nuam duh dawn ve. Nia, a zawng hrim hrim phei hi chu e, ka tam tawh mai a. Chhiar hriat pawh ni lo, hei dawr tih vel ngau ir eng kan tih zo zawng zawng maw tih vel hi. A, a kah tak hi chu sawmriat sawmkua dawn chu nia a zawng hrim hrim a hi chu. Tlak tam hle mai. Umm. Funny leh. Hi a nia zawng han sawi tak ah chuanin Perduai ram kan neih kum hian mahni chauhin tlan dai vak leh ti mi chung chuan Funny mat Dan hi a che chu mi chung chu ngaw zau vak lo hi a awm a, tah chuan ka vak lut ta a, zawng rim hlim mai hian a khat a, a zawng an van tam dawn ve ka ti rilru deuh a, mahse kan kal kha hei a la tih ang hi hei Japan zo par lai a ni ta, mau tuai a hnah a la put hma deuh si ah hianin Japan lo hian a zem chho luk hlawm a ni. Chumi par chu a lo tlan tlat mai a zawng la teh hian. Chuan a hnuai kha a thelh deuh ruau a chung lam kha Japan hlo tik vel a nih vang khanin min hmu lo turah ka ngai a, a hnuaiah ka va vak lut phei kha hnai teah hian ka kap a ni, a tla tup mai a, a tla pawh kha ka va hmu reng. Chu chu kan chhar dawn a ka kalna tur tlema hrui bawn deuh hlek kan sat veng kha a chak deuh lawk khan i kan la mai tur kha ka en reng bik si lo a zawnga kha a bo ta daih mai a ngaihna kha ka hre lo ka hawi ka hawi mai hei hi i bel. pet chu ni hei tlakna ngei chu ni hriat ka piah. Ka hawi ka hawi na te kan hawi kual kha ka thlang lamah khan khati teh bawk khanin mau tuai zapan hlo zen buk ah bawk khan a lo thu leh a, a thi chu ka kah chiah khai ni. Ka te a pang kan en chiang a thi rawn chhuak a awm bawk si lo. Ka mak ngai e, a kap leh tho teng ka tia SG kha ka thun a, ka kap leh ta ta leh tawp mai a. Chu rawh chu tlemin ka chhuk pah deuh a, a tla thla leh hlawk mai a. Tah chuan lei a deng thum karh mai a, a i tho tawh rual lovang ka tia, ka zu chhuk thla zuah mai tura ka kal kha a ka zu hmu leh ta lo. Bo leh daih mai a delh pek te kha chu a a lei zuk denna te kha bel ve han sia. Mak ve. Mak ngai ve le aw ka ti ka rilru khan hi zawng i ni lo nge maw ni dawn chu zawng ngei chu ni hriat ka ti a. An ka zawng ka zawng ma vel te kha i tho leh ngai tlan thei leh reuh nge ni dawn ni ka ti a. Te kan Hawi kual vel kan zawng kual vel hawi kualah khanin sir deuh ding lampang deuh siah khanin mau kungah bawk khan a lawn leh ni lo thu leh van mai a, ngaite bawk khan Japan hlo par kha lo ei leh malh malh. Silai mu kha ka ui deuh avang khan ka ah tam lo avang khan a zawng pawih nih mai mai lo hi. Mai mai a, ka ti ka haw san ta, kalkawngah khan ka ngaihtuah ta, aw ka lo vawi thum ta hram lo chu aw, ka tia ka hlau pawh ni chuang lo, silai mu ka ui avang khanin ka hlap lo leh kha nia, ka kalsan mai a, dang thawm dang kha ka hriat tawh si lo vang khan. Ka haw san ta khua atanga hla vak lovah hian va hrit thin lo awm a, ka han kap a tlu mai a, chu chuan ak leh mai a, a zawng a kha khati awm a vawi hnih lai ka pawh a tla nawlh nawlh a, a ngai teh ang bawk a za khatiang zat pan hlo par han ei leh tlat mai kha chu mak ka ti deuh a. Laimu ka ui vang khanin ka tap ta lo a, a kap lo vawi thum lo chu tun thleng hian ka inchhir phah deuh alawm. Vawi thum mah la. Kai la eng tak nge thleng ang tih kha ka ngaihtuah ka ngaihtuah. Chu chu ka sakah ho ah chuan mak ka la tih deuh chu nia. Tin mak deuh ka tih leh chu sakhi. Rimmualpui mawngah hian Sinhlurah a tlan chang a, tah chuanin tlai dar thum leh a chanve vel bawr hi nia a piah deuh atang hian a rawn tlak phei zaih zaih mai a ni. A ta hre ngai si lo a eng chu ni ang maw? Tiang sakhi An tlak kurh kurh ngai nge nia eng tak chu niang maw? Sava nge nia sakhi aw ka tia khan ka lo ngaichang ranma ka lam kha rawn pan hnai thei zel a, chuan a rah rawn tlan tur thlen hma ka va hmuh phak loh deuh chiah khan a tlak kha tawp a an ding a. He hi per leh tlat tlat mai a, ka la hmu thei chiah si lo deuh a. Tah chuanin hetia ke per a per zawh khanin a rawn phei ta. Sakhi zang hang an tih ang hi a nia, a tal pawh tal fe a, ka hnuai zawn tak a rawn thlenah hian ka lo kap ang ka ti a. Khan ka hnuai zawn rawn thleng phei tur khatia kan en reng silai a ka lo tin reng kha ka mit han khap kar a niang chu maw? A khawiah nge ka la khawiah nge bo pawh kha ka hre lo reng reng. Tichuan sakhi ngei thil i hriat ka tia a luang puk Phera te khin a lo tek hman nge nge a ka tia a mit khap kar lek khan a ni. A bo ni. A mak thei hle mai a. A khaih ka sakhi tan hi a dik lo tawp mai. Ka ti ka chhuk hrem leh ta chu chu mak ka ti pakhat chu ni sakhi ni ngei si kha. A ka ti han bo leh daih kha chu A mak mang e aw ka ti. Enge nangmah khan i chhungrilah khan han eng enge hlauhna deuh ang chi te khi nei em khatiang intawn khan? Khatiang ang lam kha chu ka nei lo hrim hrim a hei, sa kan beih chiah thenkhat chuan sahu sual an tih ang chi te hi an nei thin a, te he chutiang chu ka nei pawh ka inhre ngai lo. E, anih leh rammi niang tir han rinhlelhna Te kha i nei em? Khati kan bo daih khan. Me khati kan hmuh tak miah si loh thawm pawh ka hriat zui tak si loh. A a rawn lang leh mai ang a, ka tia dar kar khat dawn kan nghah hnua lang tur awm ta si lo. Thawm pawh hriat zui tur awm tawh si lo. Kar kha chu a lang hi sakhi ni lova niang a. Mi tih dertu hin awm a nih hi ka tia. Chuan ka chhuk san ta, ka haw san leh ta chuan ka kal chhohna kawng mau hmun chhe te ah hian dawr in rawn an zan riak hi ah an kuruk kerh kerh a, mau buk kha kan en a, ka tum lutin zawnah hian. Khatia kan han en kha a rawn zung thla ta tur tur mai a. Chuanin torchlight kha eng tha ni bawk a, ka han en kha a dum hi ka han hmu ni. Tah chuanin a mau buk te hi mau hnah te hian inhliah hliah vi deuh thin a mau. A tum lamah hian an thu thim deuh ber zel a, hmuh hin har duh phian a tih ang ho hi. Mahse kan thlek kan thlek a, a kut han vai che kha ka hmu ta rawn zung bawk kher sia. Chuan number hi ka thun ta, chuan ka han kap ta a rawn tla chhun zawt mai a, ka ak nghal a. A dang ho kha a mak riau zanah thim thamah pawn kal thiam a niang ka ten ri thla ta siau siau mai. Mahse thui chu an ri lo. A lo te ah khan an reh leh ta khiap a. A dang pawh veh ta cheng lo chuan a chu ka kah te chu ka khaw ta. Khatia a kut Denga ka haw hi chu a tam lo khawp mai. Umm, sa ai chhiar theih ang chin a kha khang zawng ngau ti tel lo khan eng zah bawr vel te nge ni ve thei a i la hriat theih dan ah. Eh, a sakhi chung lam chinah hi chuanin za chuang fe hi chu ka kah ve mai awm ang e aw ka ti a. Ka tam hle mai a. Hei saza hi pali panga dawn hi chu ka kap a, sakhi pawh hi a ka kah hi a pa hi ka kap tam lo, a pasal tak hi chu pahnih, a bak hi chu a nu a la tih ang vel bawr hi ka kap tam a ni. Thakhi ngawt pawh hi a 20 dawn chu a ni ve ang a. Chutiang vel bawr chu a ni daih a ni. A zawng ka thei hi chu hei zawng maw thar lian deuh deuh a la tih vel te a la tam bawk a inzui dum dum a za tel deuh thaw la inzui hun lai kha a nia. He keini hun lai te chuan sa hi a tam hrim hrim a. A chutiang lem lovah chuan han kah mak deuh deuh sawi tur hi chu ka ngah lutuk lo. Umm a savawm lampang a hi. E savawm hi ka sa ve tur a ni lo nih hi ka ti. E a nih sazuk te hi. Sazuk hi pakhat a pui. E. Ka kap a, a no pai lai. Vanvakam velah a ni. Chu chu aw vanvakamah tho hian a nia. Tlai atang pawl chhuak nia ni a tla dawn suar suar tihah hianin a chhoh kah deuh hi nia ka kap hniam deuh a niang a a ke hma lam hi ka han kah chiah sak a a zak dawh tum khan ka lo kap hniam hlek a niang a a hma khan hei buar buar zen kan tih hian A hliah deuh chuk sia, kha te pawh khanin a lo khat kawi ve deuh nge niang chu ka tia. A ke kan kap a kan kap kha a inphiat phur phur mai bawk rup mai a, chheh rawp ah khan a zuang lut thei leh ta sia, rawn tum thla tura ka ngaih kha an a ka kahna hmun An tal tup tup na hmun ka han en kha ruh te kha lo tla nuai mai a. A chhui zui ta lem lo chuan a khua te khan min thim hman ta sia, chhui zui ta lo chuanin a tuk a chhui ah ka tia a ruh te chu ka ak haw a, ruh tla te chu umm a tuk ah chuan kan chhui ta puk chhe teh ah hian A vah chin chiah hlawk hlam thum emaw vel lek turah hian puk chhe teuh emaw tah chuan a lo bawk a. Umm. Mupui na mi ka. A mupui mumal tho hian. Umm. Ka han chhawng tho kha um zui thla leh ta van va kamah a hnuk kan chhap thei. Hei sazuk lam hi chu keimah tak hi chuanin a ka zawl lo deuh nia a savawm nen hian a ti ka tia. Umm. Nia han zawl deuh chi hi chu awm ve a ni tawh. Nia Kan kah thei savawm deuh bik chu hi hei chu maw. hnai deuh deuh a ka tawn chang hi a awm a, ka silai ken a muin a ngam lo nge nia eng nge ka sa lo tur hrim hrim a nia a. A tlawt loh leh ka man thei ngai lo. Ka kah ve pawh hian ka sa lo tur tawp a nih hi ka ti tawp mai savawm kher hi chu. Keite erawh hi chu pahnih pathum chu ka kap a nih hi. Kap tam hle mai a. A sakei pangngai ang deuh a han chhiar hi chu ka chang lo. A keite chu inkhawr rama mi ka E ni e, kan khaw ramah. An luhlul phian em? Keisen an tih ang chi. Leh hei a vang zawng deuha tial kel ral an tih ang chi te hi. A ka nuam em? E, sangam deuh an ni. Sangam deuh an ni, han kap ila an zuang zawk a, an han a nat hi chuanin An tlakna tawp khan thih a ni mai. A fuh deuh hi chuanin hniak an phawi bik lo, an bawk phal hmiah mai. Umm. An ngam viau kha chuan, an luhlul viau kha chuanin huaisen pa tan kha chuanin kah nuam tak mai kha lo ni mai tihna a ni maw? Nia, ni e a, khu mi Saikhum dam kan tihah khuan Tlangpualah bawk kan tlai vak a, tah chuanin Sakhi hi vau hrulah hianin a huk em em mai a. A rawn chhuak lawk duh si lo va, chung te chu dar hnih vel bawr a nia, vel a eng lutuk a la tlai lo. A vauah luh chilh teng ta che. Ka lut thla kha kan inhnaih chilh deuh a, a zuang thla ta a, mahse a hu kha chawl duh chuang miah lo. Chuanin ka zui thla hret hret a, amah kha kan hmuh chian hnu khan a ki te khanin thingkung hi. A sia ki hi ta ta niang chu ka ti mai a. A bu ngheuh ngheuh a khatin dah chhuah khan an huk leh thin a. A mumal hian kap teh ang a hla lem lo bawk a ka ti a. Mumal hianin ka zuk kap kha chu pawh chu ka kah sual deuh ve niang a. A ke vei lampang a ke hma lam vei lampang hi a khup hnuaiah hian ka kah bun sak a. Chu chu a ama te ve nge niang a ka tia. A khek phei nasa mai a tlan chhia kha. Tiang a sak kah hian an khek ta vak vak mai a, mihring tawng ang tak chu ni chiah lo mah sela a, an khek thluk deuh rawng rawng kha mak chu ka ti deuh a, ka kah a ler bawk sia a. Hei hui ha ang deuh te hian an tia mak kha ka ti deuh a chu chuan a mak hle mai thil kah hi sakhi pangngai a ni lo tawp mai thil dang a niang ka tia hei ka chhawk hmuk lova ke kha ha tia An tlan a, a ke vei lampang hma lam inthen nalh nalh kha ka va hmu a. A ke ka kap chiat tak hi ka thelh hlauh nih hi ka kap thiam a nih hi ka ti a. Chumian khek a rum vel chu lawm a mak hi ka ti deuh hlek a chu erawh chu hei ka sawi ngai lem lo a thiante bulah ka hmulpui te hi ti ding deuh sung sung a ta. Sak hi ni lo a nih hi ka khawsak ziah hianin a ka ti ka haw san ta. Bul thi kha a ding sing sing mai lo maw? Nia, mi kha a tham ve deuh tlat na chhun eng si hmuh chian em em hi han rawl chhuah meuh a han Khek a a han thluk tak rawng rawng mai chu. A mak hle mai. A pum te chu ni sela ka la hre thiam a ke a eng a an phui ha lek lek te kha mak ka ti deuh a. Kan hriat mak tak tak i lo nei nual mai a chu ngaihnawm hlawm hle mai. Um zui duh ta lo a um pawh a let san leh ta daih a. Zawng tal zet mai ka kah hi hemi hi hrithing lu kan neih tum hian a nia tah chuanin a zawng tal ka kah kha a pum deuh a ka kap kha ka nia an tla kha lui kawrh hi zawh thla ka Um that a, puk chhe te ah hian a lo tawm a, chu nen chuanin a beih chu kan inbei mi chu a hreh hman chiah lo, chulai khan ka hawlh zel a, mi hreh ha tum ve khawp mai a. A kawlh ve hle ni maw? Ae, mi khat a lo Inhrosa ha hi then thuh mai hmo a tha ropui mai sia. An hawk dawt chu min ti phu ve lek lek a, ngai ti mai mai nge chu ka tia. Pui ka ah kha ka phawrh lawk ta, a khat a lu ah hian ka zu sah sak kha a bawk nghal hmiah mai rum ngal ngal mai. Ti deuh te hian ka hria a. Zawng tak ti ni ngei ang a hei a zawng chuang lo ka ti. Ka tia hram a hram kha ka ngai thei vak lo a. A bula bial hrui kha ka that lawk a, a ringah khanin ka vet nawk nawk a ka pawt Ta a rawl chhuah reng kha a lu han sah leh kha kan in sat chawm vek ang tih ka hlau deuh sia hrui chuanin ka rek ta a tawpah chuan a puar pup pup a zal ta. Ti ve mai a, a rum dan khat a khawngaih thlak bak aiin a rap thlak lik lik alawm. Umm a nih chu. Hetiang khan ramsa hi an lo awm mak ve thei khawp. Umm. Kan hang hang ho kha thil tawn chu nia. A ngaihnawmin a lawmawm lutuk e.